Vuin chu Thatchhe Chow siamang o thil ei tur siam pe omlo emia vuin chu ka Thatchet ni Thatchhe Chow kan siamang ka chane lo thlir tu te chi bai le vek ule Chow kha chu achum dan kan sha a kan thiam pe ka chu wangchon Chow ka chum lai ti ka ron tilang lawa Chow kha kan chu manga chuan kan lo da dei chungin hei ta hian tel thir fian lian ni vel ka la ta chuan purun sen te carrot te ziklum te kan du kha thlai kan telanga capsicum te bean te khatiang kha kan du kan nei chuan kan nei remchan ang kha kan telanga keima hi chuan purun sen a sei zawng a chan carrot sin te sei zawng a chan le ziklum chan kha tela khan ka thla ka chuan gas sangin ka da ti ham ka chocolate thok ka chumi zwa chi hi al tok tur ka tela chuan vinegar thir fian te khat ka tela soya sauce thir fian te ni tomato sauce hot sauce po kan du chuan kan tel theya chho chi hi thir fian lian khat chho chi war ka tel boka hei gas sanga hian ti hian gas sang bera hianin kan kangwai sukanga chuanin vinegar kan tel wang khan kan thlai tel te hi chuhme kan ang mai khan an min duak don lawa ala ram don ani ala a crunch anti ang kamo ka tiang khan a om dona chuan kan rei lutuk lo tur ani ati hian alo wai de usuk thleng chau kha kan kangang chuanin ta hian kan chau chhum sa kha chau kha chu chhum pa ngai kan chau kan tur kan chhum ang kha ni meya chuan te ti hian chau chhum sa kha bola hian ka da den dena hian ka da den dena chuan hei kan thlai kan kha kan telanga heta hianin purun sen hna te kan nei chuanin lettuce te kan nei chuan kan nei ang ka thlai hring kan ei du zawng piang te kha adu chuan a tel thei veka khang khan ati tui em dona ruah sur char wangin engma pon lama pudina te po khang te kala theilo chu wang chuan in chhunga om sa ang mang khanin tui tak tur si khanin kan phua chop ta ni chuan ta hian bawng sa chhum han tui ka le ani bawng ru kol chhum han a tui kha bawng sa soup khamo ka leya chuan hei danya ti hian danya hi ka silfaya ka chana tiang kha ka tel le ta ti khanin kan po ngai lo chuan ti hian a tui lutuk ani chuanin ta hianin fish sauce te kan du zawng ani chuan kan tel theya chuan thing hmarcha kha tel thei ngil lo tur ani thing hmarcha kan telang kan chocolate anga kan ei thei ani khati zawng kha nia tu mutalin ino changkai pui le nge ka be se